Pathian thu thianghlim i lo ngaithlang u. Mi thufingte bung 22 chang thumah mi hmang hria chuan thil tha lo chu a hmuhin a biru thin a, mi mawl erawh chuan a tawn mai thin a, a tuar phah thin. Philippi bungli chang riatah a tawp berah chuan unaute u, a dik apiang te, a zahawm apiang te, a fel apiang te, a thianghlim apiang te, a duhawm apiang te, a thangmawi apiang te, thatna reng a awm a, fakna reng a awm phawt chuan chung chu ngaihtuah rawh u. A thu thianghlim kan chhiar Lalpan kan tan malsawm rawh se. Amen. Tin, thil dang han chhiar leh hmasak kan duh deuh a, Kristian nun kaihhruaina pahnihna, palina teah Kristian nun kaihhruaina kan nei a, hei hi thenkhat chuan kan hre lo mai thei a, Kohhran hian Kristian nun kaihhruaina kan neih hi. Chu chu zaninah hian tlem te han chhiar kan duh a, pahnihna, palina teah Kristian nun sakhaw lam thua kan inzirtirna hei hi ni. Inngaihna leh hurna lam thil sual engmah an ti tur a ni lova, sual anga lang leh sual lama min hruai thei, milem tha lo leh film tha lo en te an ching tur a ni lo. Tin, Kristian nun kaihhruaina, Kristian nun khawtlang lam sawmna chuan ti hian kan hmu bawk a, an tawngka chhuak a thianghlim tur a ni a, a dik tawk leh mawi tawkin an sawi tur a ni. An chhe loh te, chhe chham te, Pathian hming a narana chhal te, hram tlak hawlh te, tul lo taka zahmawh lam thusawi te an ching tur a ni lo. Mi sawichhiat leh rel an ching tur a ni hek lo tih kan hmu bawk a ni. Zaninah hian social media chungchang kan sawi ho dawn, kan ngaihtuah ho dawn a ni a, tlangpuiin chung internet kal tlanga kan han khawihna ber hi chu kan mobile phone leh PC kan han tih te hi a ni a. Zaninah hian social media a bik takin phone kal tlanga kan khawih thin te kan han sawi deuh turah kan han ngai a ni. Hei tunlai IT khawvelah kan awm a, zaninah pawh hian kan pai deuh vekin ka ring a, a te hlen a, a tangkai bawk si a, a pawimawh bawk si a, chumi chungchang chu kan ngaihtuah ho dawn a. A lo chhuah dan emaw, a history emaw lam sawi ka tum lo va, tin cyber crime mina Mizorama heng hmang sual te statistics te pawh ka la khawm a, amaherawh chu zaninah hian sawi duh dang a tam avangin eh, Sawi chhuak lo ta mai la kan ti leh ta deuh a ni a, kan rilru leh kan ngaihtuahna a tangkai ang bawkin a la nasa khawp mai a, thenkhat phei chu a min ti buai ve lek lek emaw tih theih a, amaherawh chu nu thenkhat erawh hi chu tlemin kan over deuh emaw tih hi ka rilru a awm a, kan sawi hmasak duh chu naupangin Nu ka pum a na a han tia, i phone khawih nasat vang a nih kha han ti daih, a in relate lo deuh emaw ti daih ka ngaihtuah mai mai thin a, ka tiang khan phone khawih nasa ho hunah khan pum na te nen pawh khan kan han sawi zawm deuh thin te kha e a ni a. Tunlai hian social media tel lo hi chuan kan awm hlei thei lo kha a ni ber mai a, a tangkai bawk si a, mi tam takin hausak nan te, research beih nan te, Tin, fin nan te, ei rawngbâwl thiam nan te, chhungkaw nun tihhlim nan te an hmang nasa khawp mai a, a tangkai em em mai a. Chutih laiin thenkhat erawh chuan tlak chhiat nan te, depression neih nan te, sum khawh ral nan te, aa tawng huat thlalak han post nan te kan lo hmang deuh lek thin a, chu chuan zaninah pawh kan a inzirtirna chhan tur a ni ber mai a ni. A hmasa bera kan sawi duh chu heng kan thil khawih hi a pawimawh a, Kristian hla buak kan hmuh ang hian ka mit hmuh leh benga ka hriat te hian sualah min hruai lut tih hla a awm a, tin a lehlam zawngin a tha pawh min hruai lut a. A pawimawh lai chu kan mit hmuh leh benga kan hriat hian kan nun a siam a ni. Chu chu Hebbian's theory kan hre thinin career neuroplasticity kan tih ang chi te kha kan thluak hi mithiamte sawi dan chuan kan thluak hi thil chi hnin a siam a ni. Chumi siamtu chu kan thluakah hian ngaihtuahna pahnih a awm a, chu chu conscious mind leh subconscious mind a awm a ni. Conscious mind chuan thil kan han ngaihtuah a, thutlukna kan han siam mai theih. Entir nan meisa awm se, khawih rawh ti se kan duh miah lo. Chumia chhia leh tha kan hriat a, kan hmuh, kan tih, chumi ina a siam kan conscious mind hi a awm a ni. Tin, chumi hnuaiah chuan subconscious mind a awm leh a an ti a. Chu subconscious mind chu kan thil chin than, kan mithmuh te benga kan hriat than ina a khawl a khawl mang khan tah chuan a zu chhuk a. Subconscious mind chuan duh a thlang thei tawh lo va, duh thlan sa inchhek khawl mang khan thil a ti thin a. Chu tak chu character, habit, addiction kan tih siamtu hi a ni an ti ta a ni. Chu kan nun siamtu chu kan mit hmuh a kan khawih tam ber a nih vangin zaninah hian chung kan khawih tam ber chuan kan nun kan mizia a hril theih em avangin ngaihtuah ho a ngai a, kan han sawi ho dawn a ni a. Kan fimkhurna lam tur han sawi zui nghal mawlh mawlh ilangin tunlaiah chuan pakhatna chuan nomophobia an ti a, chu chu phone addiction, phone tel loa nun theih lohna hi mi thenkhat chuan kan nei tawh a ni. Han ngaihtuah vang vang ila, a tel lova i nun theih loh ber eng nge tih hi in zawt thut ila. Tin, a tel lova i nun theih loh piah lamah chuan a tel lova i awm dawna i thin ti rim tlat mawlh tlat tu che an awm em? Han ti ta ila, thenkhat hi chu E Pathian kan ti lo mai thei a, kan phone zawk hi a ni thei angem aw tih te hi ka ngaihtuahna a awm thin a, nomophobia phone tel lo a awm theih lohna tin kan addict chiah lo pawhin keimah pawhin ka ni deuh a, tian han khawih ruk ruk ila han khawih ruk ruk ila phone bawk hi kan la chhuak duh khawp mai nih chu engtin tin emaw hian chuvang chuan vawinia hian Tirhkoh Paula'n eng bawiah mah a inphal lo ang khan phone emaw heng social media bawi a tang lo turin a hmasa berah hian ka han inchah duh a. Pathian tel loa awm theih loh hi tum ber ila, thil dang chu min control tu awm lo sela. Keimahniah hian Isua chhinchhiahna kan put aia ei ropui hi awm lo sela, kan nun kaihruai hi awm lo sela thain ka hria a. Mizo chu Min bawitu hi kan ngah ve em em a, kan lal loh riauna chu mahni nun ngeiah pawh kan lal lohna chu addict kan ngah lutuk hi a ni. Inkhawm darkar khat a nih tawh chuan meizial zo hian tian kuhva nen tian an dap ruk ruk mai a. Chhuah veleh smoking zone kan pan nghal a, kan nunah hian kan lal lo a ni. Zuk leh hmuam te a min ti buai a, chutiang che chuan phone te pawh i lo ni ve thei tawh tlat mai a. Tuna chinah engmah in mi ti buai tawh suh se, ka taksa hian Isua Krista chhinchhiahna ka pu tawh si a. Tihtirhkoh Paula sawi hi zir thar leh kan ram hian a pawimawih maw tih hi ka rilruah a lo awm deuh lek a ni. Chutiang zawng chuan vawinia pawh hian ngaihtuah taila tha in ka hria a. Amaherawh chu zanin ah hian phone hi khawih loh tur emaw a tha lo teh a ni aw tih lam hi sawi ka tum lo va. A nihna takah chuan a hlimawm ve em mai a. Hei Kohhran hruaituten Isua tel lo chuan hlimna a awm lo a ni an tih te hi kei chu ka pawm chiah lo deuh a. Isua tel lo hian hlimna a tam khawp mai tih hi ka ngaihdan hi a ni ve a. A dik tak chuan mi thenawmte wifi password hriat ruk te hi hlimawm ve tak chu a ni. Turu, a nuam ve khawp mai duh tawkin kan lo access ve thei a, a tha ve riau. Tin, ngaihzawng mi kan va try ve a, kan phu loh deuh ten an rawn ias thut te hian kan zuang lo chauh chu ni. A nuam ve. Kan duhzawng tak pass te promotion te kan hmuh hian Isua tel mai a lo pawhin kei chu thil nuam hi tam vein ka hria. Hlimna tur hi tam ve khawp mai. Tin, puar te pawh chaw ei te pawh hi a tui timi tan chuan nuam tak a ni. Games ah chhungte tel miah lo a chicken dinner han ei te pawh hi a hrehawm vak miah lo. Nuam hi awm true. Amaherawh chu engatinge kan tih chuan a tluan tling lo a ni. Isua tel lo hi chuan nuam hi awm mahse a tluan tling si lo a ni. Chuvangin vawi zanin ah pawhin a tawk hriat kha kan ngaihtuah dawn a ni. Tunlai phone chu smart phone a ni deuh vek tawh mai a. A pawimawh lai ber chu a hmangtu hi smart em tih lai hi pawimawh lai chu ni ta a ni. Smart phone hi art phone ah tuman hmang lo turin zanin ah hian kan inchah duh a. At nan kan lo hmang palh ang a, thiante kawmna chang hriat loh nan te, thenrual pawlna chang hriat loh nan te kan lo hmang ang tih a hlauhawm a. Tin, hei thil ho te te tawi te te han sawi kan duh mai a nia. E, hmanah khan registration ah te pawh an sawi tawh a. Thuhriat hmasak apiang forward zung zung ching hi mi rilru tha hriatna tlem an ni duh khawp mai te kha kan ti a. Thil hi a dik leh dik lo pawh hre lo a, hmuh ve leh forward zung zung te hi a lo him lo hian a hnuah min min um zui duh riau mai a. Chung te chu zanin an fimkhur a tha in ka hria a. Tin, hei hmeltha in tamin ka hria kan kohhran hi IG velah te leh thil velah in in post ve ngeiin ka ring a. Ah kan Nge ni, thenkhat te chuan kan han picnic deuh ten khawi lai maw kan han hmuh phak aia nuam deuh ah kan han tia kan han post a caption ah ve zeuh zeuh e kan han tia a ve tak tak kan thleng sil lai te chu kan post duh miah si lo a. Chung velah chuan zanin an kan sawi duh chu thu hi kan post ang a, amaherawhchu kan whereabout zawng zawng hi mite hriat tir loh tur. I thlen chin zawng zawng hi mi hriat tir suh tih te hi zanin ah hian kan sawi duh a ni. Family pakhat pawh an chhungkaw in an picnic a, an thlen chin an post zel a, an in an lo rawk daih. An awm lo tih hi chiang lutuk a. Chuvangin hemi kan kan thu post tur te kan thil tih turah te hian hriat a pawimawh khawp mai. Tin nula thenkhat mood fuh loh zana ka ning tih han post ringawt mai te hi. Ka down top tih an post hi maw? Nakinah bialpa te nu leh pawn an lo en a, e kan monu tur chu a mood a chhe zing hle mai, kan enkawl zo lo ang, an lo tiang tih te lo awm a. Tin mi rethei ang maia tlem te ha in post fo te hi a tha tawk lo thei a. Kan in post dan te hei nu ho te pawh ni tho mai thei a, hei hmai leh mi it zawng lutuk tura in post te pawh hi han fimkhur deuh ta ila tiru min min lo bet zui nasa lutuk ang tih te hi a hlawhawm deuhin kan hria a, heng kan post ah hian hmanzana tha ve deuh chu kan va leng a kan palai nih chu maw kan palai nan lo sawi chu hei kan makpa tur chungchang vel kan fanu kan lo zawt a ka tawngtaina ka dil niin ka hria a a ti nih chu. Tah chuan tawngtaina ka dil hmuh niin ka hria. Chuta tang chuan kan makpa tur hi a phone ah WhatsApp ah te Facebook ah te eng nge a post thin tia rukin kan lo chhui ve a, kan lungawi a, kan rem ang an ti nih chu. Rawngbawlna leh Pathian thu te post thina chuvang chuan amah hian kan ngaih a tha tlat mai a ti. Han in en let vang vang ta ila tin naktukah te hian thit thut ila min min kan thil post lui an rawn la chhuak chuai chuai ang a, chung hunah chuan eng nge lo lang thin ang tih te hi zaninah kan ngaihtuah a pawimawhin ka hria a. Tin thil kan Hmuh reng rengin site him lo hi eng emaw zat internet a nih avangin thil hi a dik vek lo a ni tih pawh zanin a kan hriat a pawimawh a. Chungah chuan a dik leh dik loh chian hma chu thil post uar lutuk lo ta ila a tha angem aw ka ti a. Tin kan kohhranah chuan kan awm kher lo maithei a, fake account neih hi a fake thlak ka ti. Turu, fake account nei lo turin Kristian thalai, Kristian kohhran mite chu zanin ah hian kan inchah duh ni. Fake account hmanga mi va bawl te, han tiang chi te hi a tha tawk lo hle mai a, hei hi kan ram tan pawh a that loh avangin a pawimawh hlein ka hria a. Tin, tunlai hian games kan khel thinin ka ring a. Kei games khel suh u tih hi ka tum pawh a ni lo a, games hi khelh ve tur niin ka hria, khel atana siam a nia, kan khel ve nga, Covid lai khan games khelh tur awm lo se eng nge kan tih ang le tih kha ka ngaihtuah a, kan depress suau zawk ang em aw te ka ti a, amaherawh chu games kan khel anga chhungkua leh kan zirna leh kan eizawnna tibuai lo se tiin zanin kan inchah duh a ni. A tawk hre turin kan induh a ni. A addictive hei YouTube leh thil internet ami hi a addictive zia te an inzawrh thiam zia te kan hria em? Thil han ngaithla ila a dawt chiah hian a dang hi a rawn intawk tarh zel hei pawh i ngaithla duh em tih hi an rawn dah nghal zel thil hi a addictive lutuk avangin keimahni zawk hian zaninah hian Kan inchah duh chu phone hian min thunun lo sela, haw u phone zawk hi i thunun ang u. Phone hian min thunun lo sela, phone hi thunun ila a tawk chiah i thiam ang u. Tin, zaninah kan inzawh leh duh bawk chu phone hi darkar engzat nge i khawih tlangpui? Engtik vel nge eng i hman dan darkar zawngin tih zaninah hian mahni theuh lo inzawt ta ila, kan hun tha hi kan paih nasa nge a lo tawk vel chiah tih hi a pawimawh khawp mai a. Zaninah eng ang chenin nge a tangkaia eizawn nana hmang te chuan khawih zel ang. Chumi a nih chiah loh chuan kan ti nasa lutuk a, kan taksa hian a tuar ang em aw tih ka ngaihtuah a, kan inven thawnpui a ni. Kan taksa hian enge tangkai lo ber ang tih ka ngaihtuah thin a, hnathawk tlem ber enge ni ang aw tih te ka ngaihtuah a, sam hi ni nge maw ka tia, a thang ringawt a. A bak hi chu tian a lo awm ve tawp a, bak hi thil ti lutuk lo a, tangkai kan hman rim em em mai pahnih a awm a, chu chu kan thluak leh kan mit hi a ni. Hnar te chu chuti vakin a va hawi zau thei lo a, a rim awm sa lo hnim kha a ni mai a, mit erawh chu a hawi thei em em mai a turu scooty khalh pah a, Bazar a kawng sir vel thil zawrh hmu nghal vek thei in awm ve em? Mit ler deuh a chhe lo zawng zawng hmu kual nghal thei. Mahniah kei pawh ka lo hawi nasa deuh niang. Kan nuin naktuk chu helai vengah hian zing uak kan ti dawn mi tia ngati nge i pei ami ka tia. Ah! En tur i ngah hmel em a naktuk a ka kalpui dawn che emaw ni ka ti a ti a. Ka khalh pah khan ka lo hawi nasa lutuk kha ti deuh ni ngei tur a nia. Chutiang chuan kan mit te hi a hek em em a, kan thluak hi hnathawk char char ni vangin vawiina kan sawi duh chu chawlh a mamawh. Chawlh a mamawh. Zanah hian kan thluak a chawlh, a hahchawlh a ngai. Tin, Pathianin chhun leh zan a siam hi kan hre vekin ka ring a, mithiam deuh vekin niin ka ring a, kan biological clock hi turu thim leh eng leh kan taksa hi a in relate em em mai ni. Zan hi Pathianin a hahchawlh nana min siam a ni. A bik takin zing dar nih te phei chu kan taksa hi a hahdam hun lai ber tura siam a ni. Chuvangin khuarinah pawh han zai mah ula maw? In mu thlu leh thin ang. Kan taksa kha zawi tlat mai a chet sual hlauhawm hun lai tak a ni. Vawikhat chu Mamita ka thianpa a nu thi tep te ka awmpui a, kan titi a zing dar nih vel a lo riang ka mut a chhuak lutuk a, an stool atangin kan tla tawp mai a, ka pi thi tep pawh a rawn nui sak mai. Ah, chutiang vel chu zing dar ni te nei, ruk ruk lama ei zawng tur te an awm phei chuan zing dar ni hi a that tawp a ni chu. A chhan chu kan taksa kha a nguai tawh a ni. Zanina kan sawi tum chu kan thluak te kan mit hi hah thin a nei avangin a hahdam a ngai, a hahchawlh a ngai a. Chuta tan chuan kan en char char a, kan ngaihthlak char char a, kan hmuh char char hian kan taksa hi a fresh thin lo va. A chak thin lo a ni. Chuta tan chuan zaninah hian haw u, kan taksa i duat ang u. Taksa duatna chang i hria ang u. Tin, hun a heh em em a, hun heh in ti ve zawng em? Hmuhnawm a tam sia, a ngaihnawm thei bawk sia turu. Tah chuan time is money an ti thin i turu. Tunlai chuan time is money pawh an ti leh tawh lo. Hun hi a hlu lutuk a, tangka a ni kan ti thin a. Tunlai chuan hun hi a hlu lutuk a, time is money pawh an ti lo, time is priceless an ti tawh. Hun hi sum a lei mai mai chi pawh a ni tawh lo an ti. Chutih laia love song ngaihthlak zan khuah nan nilengin ka ngai che tih vel bawr atanga kan in awih tlei ringawt te chuan engtin nge ni ang? Pasal tha thawnthu hi Mizo tawng thiam nana tha khawp mai a ngaihthlak zel te pawh a sual lo mai thei e. Amaherawh chu Vawikhat chu keini kar hnih hlawhfa kan chhawr ve a, an fel sia, an rilru tha sia, sap u farhin rawn keng a, pasal tha tawntui kar hnih kan han ngaithla mai chu kan hre nual. Zanah heng thute kan mutpui hian pasal tha tawntua in awi mu te hi thlarau lama pawlna dawng hian vang khawp mai. Ka sawi chhiatna lam ni lo a, kan sawi tum chu enge kan ngaihthlak a, enge kan tih ti lai zawk a kha a pawimawh lai chu niin ka hria a. Tunlai chuan time is priceless an tih tawh laiin tin chu mai chu ni lo, our power, darkar khat hi power a ni tawh mi an tih laia eng emaw mai maia kan lo inhnang fak zo a nih chuan a uiawm dawn em mai a tiin kan han inchah duh a ni. Tin, thalai tlema kan chah duh leh pavalai deuh lek kan chah duh a awm a, online games ah hian gambling in lo khel palh ang tih ka hlau deuh lek a. Hei hi tunlai thalaiin kan chhiatpui riau asin. Mahni chu KTP hruaitu zinga mi pakhat a lo kal ve a, Games a lo khel ve nasa khawp mai a, ringtu tha tak chu nia mahse games a lo khel nasa ve hle mai a, poker te enge ni black jack kan tih te online betting kan tih ang chi ho hi lo tih kan awm chuan emaw lo tih lo chak palh kan awm chuan hlawk thutna a nih theih lai hian chhiat theihna thang lian tak a nih avangin fimkhur hle turin kan inchah duh a. Tin, ka sawi thiam dan chuan SBI a interest aia punga tha hi chu a thianghlim lo deuh vekin ka hria. Turu, bank aia pung sang inhlawhna leh eng emaw pawisa dahna te gambling kan tih ang hi chu a tang a tha lo lam deuh zel niin ka hria. Helai hian mahnia mi pakhat pawh chu chutiang deuh chu nia tlangval fel tak a nia poker la khel thin a, tah chuan a sum a khawh ral vek a, a bialnu sum a puk a, a khawh ral leh thak a, a rul thei si lo a, thianpa nen khan an mahni chhungte kha kan sum dawng an dawn an ti a, singa chuang an chhungte tan puk leh a, an khel a an hlawk a nuaih bian nei a, A tam poh leh khan a lo hlawk sia, an chiah leh a, an an cha leh vek a. SBI ah loan a la leh a, tichuan nuaih hnih vel aisang kha an nei a, ka rul thei ta tih kha a hria a, vawi khat chiah kan ti leh tiang a tia, a chhiatpui leh ta a ni. Zaninah hian heng kan social media hi ho u kein chuan chhiatpui lehna tha zawnga hman i tum tiang u tiin zaninah hian kan han inchah duh a ni. Tin, social media hi ringlo mite, Hindu te, Muslim te, Pathian awm ringlo te nena platform khata kan awm na ni vangin keini Kristian chuan ho thianghlim deuhin hmang ang u. Rawngbawlna zawngin hmang turin kan han inchah duh a, chanchin tha hrilh namna hawiin tangkai deuha hman kan tum duh ta a ni. Tin, naute nei zawng zawng te zanin ah kan chah duh a, nau awm nan a va tha em? Nau chaw pek nan hlei hlei a tangkai. Amaherawh chu kan ti lutuk ang tih zanin ah hian kan inveng thawng pah deuh bawk a ni. Hengah hian kan ti nasa mah mah ang a, naupang te hian keimahni aiin phone zawk an ngai ang tih ka hlau deuh hlek a. Chutiang ang kan lo awm anih chuan tlema in control ngai kan awm anih chuan chin tawk hre turin kan inchah duh a ni. Hna dang kan thawh duh vanga kha phone han tiang chi te hi tam lo thei sela a tha hle in kan ring a, tun atanga an addict chuan an mit an thluak a hah dawn lutuk a, chung zawng zawng ngaihtuah chuan chin tawk hre turin kan inchah duh a ni. A tha zawng tlem han sawi leh lawk te langin a tha zawngin engtinge social media kan hman thei ang. Nitin nunah hman tangkaina a tam khawp mai a turu. Kei social media tia lo chhuak ka lawm ve em em na pakhat a awm a, a thing deuh tawh na a. Kan hun lai kan tleirawl lai khan zual ko kal a ngai thin a. Zangkhat chu kawnpui atangin ser luiah mi an thi an chhungte mi thi kha zual ko kal a ngai a. Phone a lo la awm der bawk si lo a. Torch light nen meichher nen KM 18 vel kan han kal a nia. Phone chu lo se e hei pu lawm kan tiang a zo der kha ni mai a. Chuvangin zual ko kal ngai tawh lo ringawt te pawh hi a van tangkai a van tha em aw ka ti a, nuna hman tangkaina tur in hre teuh zawkin kan ring a. Tah chuan hei thil chhia kan neih te Siam duh kan neih te hian online hemi youtube atang hian en tur a tam khawp mai a turu. Chawhmeh siam dan thar hria pawh in tam tawh ngawt in ka ring. Kan fate ho pawh hi rawng an bawl dawn chuan tute siam lai maw hi an han en ngei a, tui deuh deuh in kan ei tawh a, a van tangkai em? Tin pheikhawk tih var dan thleng in inchei dan te A, mahse thil hi kan hre nem mah mah Pathian min pek loh te pawh hi kan ti nem em aw tih te chu ka rilru a awm a. Pathian hian hmeichhia hi Tlemin a siam dan hian a uluk lo deuh em aw tih tunlai chu ka ngaihtuah ang. Chuta tlema vuipui deuh ka neih chu Lalpa hian nga tinge mit hmul hi tha deuh a lo pek loh le tih ka ngaihtuah ang. Tian lo pe sa mai se ti hian a fel ni mai turin a sum a hek zawng hian YouTube an en nasa tawh sia. Heng lai te hi a lo pe fiah tawk lo ka ti. Thai belh ngei ngei ngaiin an lo pe a ka ti a, tlem chuan ka vuipui tep cheu a. Chungah chuan kan sawi duh chu hei hmasawnna tur inchei dan tur te, pangpar khawi dan tur te hei zan inah pawh nalh deuh deuh kan hmu a turu. Khatiang khan natna kan hriat nan te, damdawi ei tur hriat nan te engkimah hian a tha zawngin hmang tangkai zel ila zan ina tlem kan sawi belh tu chu khawvel changkang zel ang cashless transaction a tam tulh tulh dawn a. Chuvangin tlema kum senior te, tlema kum lo kal hret tawh te pawh lo inzir thar turin ka lo chah duh cheu ni. Chumi ni lo chuan bum kan awl ngawt ang. Lo in update ve zel turin kan inchah duh a. Bill chi hrang hrang pek nan te hian e ente a mang thiam lo chu kein kan va kal pur pur zel. Min awm hmun an pek tawh laiin. Chuvangin tunlai khawvel thiamna hi Kohhran hoten hmang tangkai zel ila. Isua pawh a lo kal se a hman ka ring kei chu. A chan chu a kalna apiangah khan a hmang thiam. Buh hmuna a kal chuan buh hmunah buh hmun sermon a sawi mai a. Khatiang khan Isua hian a hmang thiam em em mai nih chu. Vawinia pawh hian chutiang ang tan chuan a tangkai zawnga keimahni pawh cashless transaction te a tam tulh tulh dawn a. Heng ang chi hmang thiama bill pek nan te nun ti awlsam zawng turin hmang thiam zel turin kan inchah duh ni. Tin Zarina zirlaiin lo kal teuh mai a naupang ho ka lo chah duh lawk cheu chu mobile phone khawih su tih lam kha ka sawi tum a ni lova in khawih tho tho in ka ring a chuvang chuan lo khawih smart rawh u tih ka lo chah duh cheu a chunga in lo khawih tur tlem tlem lo hrilh cheu ka duh ni pakhatna chuan class Middle school atanga high school zawng zawng zirlai ho khan NCERT solution lo type ula in haw hunah in homework a tih theih vek ang. A tangkai lutuk. In in lamah a lo ti ro tih zawng zawng kha a awm deuh vek. Kei pawh hi hei class six atanga class ten Mizo leh science guide book ka siam a, class ten science guide book a physics te kha keimahin ka chhang thiam vek lo deuh sia, Pu Google a kan rawn a, min lo chhan sak a, lehkhabu ah ka hmang a, eizawn nan ka hmang ngar ngar tawh anih chu. Khatiang deuh khan hei tunlai thiamna hi zirlai ho pawh khan lo hmang tangkai ula ka duh. NCERT solution te, Wikipedia te, Byju's te, ah YouTube chi hrang hrang in enah hian in zirna tur atana tangkai hi lo en tam ula a van chhe lo em tia kut zungpui lian deuh deuh nena tia tih ri ngawt lo tur a ni. Hman tangkai thiam tur a ni. Tin, like i ngah lutuk hian mahni atangin kan lo inteh ve a maw? Like i ngah chuan i tha vak lo tih nan i tlangpui ang. Mahni ai tha hi kan like tlangpui thin maw? Chuvang chuan like ngah lutuk te pawh hi a tha tawk lo mai thei a. Tin, tunlaia pawimawh lutuk chu AI, AI kan hriin ka ring a, Artificial Intelligence hmanga chatbot kan han tih ang chi te hi ChatGPT te lo hmang tangkai turin ka lo chah duh cheu a. Tin, rawngbawltute pawh sermon te hi download amahin A rawn in sermon vek thei. Tangkai lutuk i download thiam leh sermon i nei tha tihna tluk a ni thuak tawh. Chuvangin khawvela internet khawvelah hian ho a tha zawng zelin in hmang teh ang maw? Amaherawh chu memes leh reels ringawt i buaipui chuan e MCS a i tling har ve khawp ang. Buaipui tur dik buaipui tur tha buaipui zel turin kan han inchah duh a, tin Phone hi a man to apiang hi a tha chuang lo tih te zanin ah ka lo sawi chak deuh a. Apple seh hek hnu han hman te chu a nuam ve e tiraw. iPhone kan han hmang a tah hian Apple tlem han seh hek an lo lang a, darthlalang a thla han lak kher te hi Nokia hman ai chuan a zia awm e. A nuam ve lawm. Amaherawhchu chu ka sawi tawh ang khan a hmangtu hi a smart em? Ti lai hi maw Apple lang si khan amah hian kuhva seh sen sung em? Zu a in zel tho si em? A smart lo palang tih kha a la awm a ni. Khang te kha in a hauh nan kan hmang tih ka hlau a, zaninah hian phone tha leh tha lo chu a hmangtu ah a innghat zawk. Tum ve ngial ila chu phone man to deuh hi ka hman theih ka ring deuh a, bat chung deuh te chuan amaherawh chu ka mamawh tawk hi a awmin ka hria. A access kan mamawh theih tawk hi a awmin ka hria. Chuvangin expensive deuha nun kher hi a tul em mun leh turu. Chuvangin zanina ka lo chah duh chu inchung khaw khawsak milin nung ngam la, chu chuan min an ngaisang zawk ang che. Kan chhungkaw khawsak milin, kan income milin maw? A tak takah chuan tawng huat thu loah BPL family ni reng tunga iPhone an hman te chu inthlahrun ve zeuh zeuh a awm ve tho. Turu, khatiang zawng te kan zaninah hian kan han inchah duh a maw? Tin, positive in social media kan tih, social media kan khawi vekin kan ring a, ho i positive ang u tih hi Kristian te chu kan inchah duh deuh a ni. I rawngbawlna rilru pu chung zelin social media hi khawih turin kan inchah duh a, a mawi tawkin kohhran group ah leh chhungkaw group ah lan ve thin tur tih te hi kan sawi chak deuh mai a, kei chu silent reader ka nia tih hi a tawk lo. I thih ni e pawh min kan hre lo mai nge sin, i silent char char anga. I mamawh niah hian mi i la mamawh ve dawn avangin a awm tawkin kohhran group ah te, chhungkaw group ah te, family group hrang hrangah leh thianho group ah tel ve thin turin zanin ka inchah duh ni. Kei chu ka khawih ngai lo a tih hi tunlaiah chuan a fuh ber tawh miah lo. Tiang tur chuan zaninah hian silent reader ni lo ila like emaw comment emaw tal hi pe ve turin kan inchah duh a. Tin i kan awmna group a zir te hian Hlim ve a, fiamtu te pawh i thawh ve tur, piang thar ni avanga tum ul loh tur, nui ve thei lo khawpa Kristian loh tur. A Isua hi rinpui a hrehawm hmel em mai min tiang ti hlawm ka ti. Tiru, ringtu biak chak awm loh te nih tur loh tur ka ti. Kan hlim ve a, kan nawi ve zeuh zeuh ang, mahse nawi ber nih loh tur. Kan sawi ang deuh khan thian ho zingah pawh nawi ber ni nghal ringawt mai. Chaw eikhawmna pawh tawngtai tur an sawm ve ngai miah loh te hi nih bik loh tur. Tah chuan rawngbawlna keimahni an piangthar kan nihna hian kan ti awm tawkin hlim deuhin mi chawk nuam tawkin maw amah erawh chu dahlo si loin haw u social media hian i tel ve zel ang u. Tin, zaninah hian inhnialna a thlak a tel lo turin kan inchah duh bawk a ni. Ṭan laklawh awm duh khawp mai a, patling hi ṭan laklawh chuan dik miah lo pawhin ṭat nat ve thei khawp mai. College kan kal laiin Martin-a scooter ṭha ti lutuk a ṭang laklawh sia, Rajduta ṭha zawk an tih pawn scooter ka duh fe. A ti ngar ngar a, a tawpah ti ngaihna hre si lo a, a hneh dawn si lo a, Rajdoot za ai pawn scooter pakhat a tha zawk a han ti a, kan pawmpui chiah lo a, amah pawn a pawm chuang vak lo ang a. Khatiang deuh chiah khan hei inhnialna sawt lo hi a awm thin a, chungah chuan buluk taka thu post te, Hriam taka comment pek hi zaninah hian Kohhran mite chuan kan tih lo tur a ni tih i hre thar leh ang u. Political party ah kan lo inhmang thei a, pawl anga kan lo inhmang a nih pawhin a Kristian em, a Pathian thu em tih hi kan rilru awm sela. Zanian min Mizo mipui hian lo hre deuh vek se ka van duh. A chan chu politics a ka inbeihna te hi tlem chuan a la over deuh turu. A Kristian tha tawk lo deuhin ka la hria. Ṭan lak zel a pawimawhin ka hria a, hengah kawngah hian mi piangthar ringtu tih awm tawk chauh ngaihtuah thiam turin kan inchah duh a, mawi lo tur lakah inveng ila tin kan thu post reng reng hi uluk a ṭha. A chhiartu mood ah a innghat duh lutuk a, a lo nih tak chu tih ringawt pawh hi Thinrim lai a lo chhiar chuan maw a chhiartu hian chhiar chang tlap mai ni. A lo nih tak chu a ti a chhiar tawh chuan a buai der. Chuvangin tawngkam mawi deuh mite pawn an lo ngaihthlak nuam tur zel. In tawngka chhuak chu khawngaihna chia al khawngaihna tel ni zel rawh se tih te hi a lo pawimawh lutuk a ni. Tin, heng kan social media hian chhanna nemin thinur a ti kiang thin a tih te hi a hman hun lai tak a ni tih zanin hian zir thar leh bawk ta ila a thain kan ring deuh bawk a. A tha lam zawnga thusawi mi fuih tang thei lam zel hi kan tih theih chuan a thain ka ring a. Tin, mi kan va tihnat hian kan hlawk lo ve tlangpui, kan hlim phah miah lo. Chumi avang chuan fimkhur turin kan chah duh a, le sakhaw lam thil tawi te kan sawi leh zawk ange. Biakin leh puipunna hmunah Biakin leh puipunna hmunah hian phone inkhawm lai leh eng emaw laia lo ri rul rul hi a awm duh khawp mai a. Helaiah hian theihnghilh hi chu a awm a, tihsual palh te pawh lo off theihnghilh te pawh a awm a, amaherawhchu chu zanin a kan sawi chang mai mai chu phone off thiam lo nih loh tur a ni tih lai kha A rawn ring a, khawih vut vut a tawp a, a rawn ring leh thin ang chi maw? Vibrate a dah thiam tal tur mi zawng zawngin kan phone kan hmang a nih chuan a ni lo chuan flight mode a dah thiam tur tih te pawhin zan hian han sawi thar ve mai mai te pawh tulin kan hria a. Tin, tlar hnung lama thu ten online miah loh tur Pathian nizanin Premier League an khelh laiin lo en ve zauh zauh loh tur. Chutiang vel te pawh hei kan sawi chak deuh mai mai tih kan awm miah lo ang a, amaherawh chu a lo la awm khawi lai mi vengah te lo awm takin committee laia phone khawih te tin kei chu ka ngaihtuah ve dan chuan eng lai pawh biak theih ni te pawh hi a tha tawk lo em aw ka ti, kan hman hmel ka ti. Mi message an type zawh hma hma lo chhang chi te hi kan awm em? Fel min ti thei lutuk mahse a hman hmel min ti. Committee lai te chhung inkhawm lai te eng emaw kan tih lai chuan hawh u, khawih lo ngam ang u. Ka lo committee a han tia han call back ila kan class sawt. Aw chu chuan mi rawn phone tia chhuak zuk zel. Tiang lo deuh te hi a tha kan tih zawng em? Tin phone ah hian zanial tlem kan sawi belh zawk duh chu ka zir thar ve chu phone ah hian ka fate phone anih chuan khawi hmunah pawh awm ila ka la ngei ngei. Eng emaw hei kan kan tih chu biakin inkhawm lai te ni lo, inleng kan neih lai te khawi hmunah pawh awm ila tul eng emaw function pawimawh a ni lo chuan zaninah hian ka lo sawi chak chu thalai zawng zawng pawh haw u chhungkua hi i hlut ila nakinah ka phone let mai ang tih hi kei chu a tha tawk loin ka hre tlat. Chhungkua hi inhlut ang u. Chu chu e Bawihan inleng kan nei lak loh pawn e Maman min rawn phone kan bel lawk ang i aw a tih theiin ka hria. A chhan chu maw min mamawh laia ei kan lo tih loh chuan kan mamawh hmun an ei lo ang tih hlawm tlat. Thalai zawng zawng pawn call balance ka nei lo tih a thing tawp tih hriat tur. Ka nu leh ka pa te ka call theih rengna tur hian call balance ka nei ngei ngei tur a ni tih hi zaninah hriat thar a pawimawhin ka hria. Nu leh pa te chhungkua hi inngaihhlut tur a ni a, ngaih pawimawh ber tur a ni. Tukhat chu phone lo lam kan sawi lawng a chulai chuan hei Pu Kima a awm a kan rawngbawlpui Upa Samuel Vanlalthlanga te hian ka kal a pawisa ka va chhung a Synod sum mi ngaihsak dawn emaw ka tia ngawrh lo thu lawk teh ka nu lo kal tlat thingpui ka lum a ngai a tia ka thian tha ania rawngbawltu kan min ngaihsak dawn emaw ka ti ai khan kei aiin a nu a ngaihsak a ni. A tir tak chuan ka hmanhmawh deuh chiah, mi va ngaihsak lo i aw ti kha ka rilru a awm a, mahse kan ngaihtuah vang vang a, kei ai chuan a nu a pawimawh zawk tih kha ka rilru a awm a, ngaihtuah tur dik taka ngaihtuah hmasa a ni tih kha ka rilru a awm a nih chu. Chuvangin chhungkua pawh hi he khawvelah kan awm ho theih chhung hi chuan inhmangaih ngawih ngawih a, induhsak ngawih ngawih a, inhlut em em tur. Chuvangin i nu kawl, i pa kawl hi la hmasa ngei ngei thin la. I fate call la hmasa ngei ngei ila, he social media hi kan chhungkua hian i hmang thiam ang u. Tin, hei tunlaiin in te kan nei tha tawh a, kan sawi kai leh dawk dawk chu mahni room ah kan awm deuh tlangpui tawh. Chaw ei hunah tumah koh ngai lo a awm theuh tum ang u tih te hi pa te dinhmun atangin kan sawi duh mai mai a. Phone hmanga koh kher ngai loin chaw ei a hun vel chuan fate zawng zawng kha lo kal khawm zel turin kan inchah duh bawk cheu a ni a. Tah chuan i biakina kan awm danah te phone khawih lo ila, program hrang hrangah a lo kal pawhin maw biakin chhungah pawh hian official cameraman kan neih chuan official kan ni ve lo tih te pawh i hre ve hrim hrim ila, a hman apiangin a eng emaw deuh awm piat tia lo tih nghal zel te pawh hi a that tawk lohna awm thei a, amaherawh chu kan tih loh theih loh tul hi chu awm a, chutianga min an tih lai erawh chuan lo melh rum kher loh tur. Hei strict te pawh hi over ve tho i awmin ka hria, engkim hi over lutuk vek hi awmin kan hria zania hian i over lutuk lo ila. Amaherawh chu hun bik thil a nih loh chuan e biak inchhung hi a zahawm em mai a, Pathian kan biak nan hi vangin uluk zel turin kan inchah duh a ni. Tin, Rawngbâwl nân, rawngbâwl nân zanin a engtia kan hman tangkai ang tih lai kha kan sawi leh chak zawk a, a rei deuh hrek tawh na a. Mobile phone hmang hian thil engkim kan access tam ta hle a, chutah chuan thil tam tak hi a awlsam phah a, tha tawh bawk sia, rawngbâwl nân i hmang tangkai tih ang u a tih kha zanin a kan sawi duh. Chuta tana kan sawi duh chu hei YouTube in en nasa vein ka ring a, Turu, YouTube hi in en nasa ve in ka ring a, thil in khawih thin in ka ring a. Tunlai hian thusawi thin in awm ve tho ka ring a, zanin ah hian ka sawi a, ka sawi dawn na keimah pawh hei ka sawi rei deuh a, ka bawh pelh tawh a. Ngatinge memes leh reels hi min an buaipui em em tih ka ngaihtuah maw? Chu chu a chhan chu tawi te tha deuh chiah hian en peih tawh a, rei deuh an en peih lo. Chuvangin tawi te catchy deuh hian en peih. Sermon leh thusawiah pawh rei ngial chun peih lo. Tlem te tha deuh hi khawvel hian a duh tawh a ni. Chuvang chuan rawng kan bawlna pawh hian rawngbawlna tha zawk engtin nge kan tih theih ang aw ka ti a, zaninah hian chung atana rawtna thenkhat chu a tha ber lo mai thei a han sawi kan duh deuh chu a awm a. Tah chuan Kohhranin kan media cell, media committee kan nei ka ring a, tih chak nasat a ngai. Khawvelah hian nitin khawvel thil a chhuak thar a, zantin thil thar a awm a, sakhaw mite hian thil thar kan tihchhuah nasat a ngai. He Pu Challianthanga awmin ka hria a, a sermon ka lo en thin a, a rem leh rem loh lai pawh hian covid lai te khan a rawn ti thin a, ka lo thlir thin a ni. Kan sawi duhna lai chu media hmanga rawngbâwl hi Kohhran hoten nasa zawka kan kalpui a ngai. Thusawi tha tak tak te hi kan lam te, kan zai te, activity naupangin a kan neih te hi haw u i dah chhuak nasa ang u. Khawvel hian a mamawh. Sakhaw lam thil ni lo hi a chhuak thar nasa lutuk a, chuvangin sakhaw lam thil kan ngaihtuah nasat a ngai, kan tihdarh nasat a ngai a. Tin, zaninah hian Kohhran hmasawn zel nan a tha lo mai thei a, kan kan Kohhranin thuhril dan pawh hi engtik amaw chuan kan ennawn a ngaiin ka ring deuh a. B.Ed kan zir lai khan tuna zanina ka thusawi ang tuma chhan ve theih loh mahni chaw a din peer lecture method hi B.Ed kan zir lai khan method hlui ber leh kan hman tawh loh berah kan zir a ni. Chu ngar ngar chuan Kohhran hian rawn kan la bawl a, muthluk a awl lo thei lo ni. Pathian hi chawhnu phei chuan kan mu thlu nasa a, enge kan tih chuan audio ringawt te chu visual, virtual hei hi a lo pawimawh tawh em a, reality hi a pawimawh tawh lutuk a, chumi ah chuan nakinah chuan biakin la sa leh tur te hi chuan ka rin dan chuan LED wall hi kan siam har tawh ka ring lo, projector te nen. Enge nih? Khawvel hi hma a sawn mek laia hma kan sawn ve loh chuan engemaw tala kan danglam loh chuan technology khawvel hian min hnar ang tih hi ka hlau em em mai a ni. Hmuhnawm zawk, tha zawk, rilru khawih zawk, kan hriatna a Pathian thu kan hriatna a bet rei thei zawk a awm a nih chuan Kohhran hian chuti lutuka lak luh hreh tur a ni angem aw tih ka rilru a awm a nih chu. Traditional lutuka kan kal hian kan ti fuh zel angem aw ka ti a. Zaniang kan sawi duhna chhan pawh Nokia company vawinia kan hre tawh mang lo ang. Nokia company a tlak chhiat a an CEO in a thu sawi kha mittui tla chunga a thu sawi kha ka rilru in a cham reng mai a, chu chu hetiang hian a sawi a ni. Thil sual kan ti ni lo mahse min min kalsan a ni. Pawi kan khawi ni lo mahse min min kalsan a ni a ti. A chhan chu a hun lai khan an lar lutuk a, chhe thei lo, ral ve thei lo khan a inngai a ni. An sales pawh a tha tawp. Zanina history a thui dawn avangin sawi lo ta ila in. Amaherawh chu company dang Motorola te, tin heng iPhone kan tih Apple kan tih te, thil chi hrang hrang Samsung te an rawn chhuak a, an rawn in upgrade zel a, in upgrade ve lo Nokia chu vawiin ah hian kan hmu tawh lo a ni. Khawvel hmasawnna mila kal ve thei lo Nokia chu vawiin hian a lo ral ta mek a ni. Kan kal zelna tur atan hian engtin nge kan kal ang aw? Kohhran hi ti hian biakinn tha deuh kan nei a, mahse a lawi kan tlem telh telh ang tih hi ka hlau lutuk a, engtin nge ngaihtuahna thar kan sen ang tih hi tunlai chu ka ngaihtuah nasa khawp mai a. Kohhran hian Kumin chungah eng project nge kan neih, engtin nge hma kan sawn ang, engtin nge hma kan lak ang tih hi ka rilru en tunlai chu a ziak a la ziak zo lo va. Hei kan Kohhran hi lawm em em na ka neih chu la fel mamawh te tan camp kan siam a, helai hian home kan nei niin ka hria a. Pathian tana la tangkai tak tak tur te tunah hian an inkulh mek niin ka hria a, hei hi lawmawm ka ti em em mai ni, kan ram mamawh a ni. Mi nung ngaihsak hi a Pathian thu ngawih ngawih hian ka hria a, kan kohhran chungah pawh zan hian lawmthu kan sawi duh a, hetiang zawnga kan kal a, nakinah chuan Khawvel hi nuam tulh tulh dawn a maw? Economy ka tha tulh tulh anga, sorkar a tha tulh tulh anga, kan intodelh tulh tulh anga, kan dam rei tulh tulh anga, Pathian mamawhna hi khawvel kalphung angin a tla hniam dawn. Chutih hunah chuan Isua hi engtin nge kan zawrh ang? Miten engtin nge Lal Isua hi an duh ang tih hi keimah hian ka inzawt nasa lutuk a ni. Chuvangin harsatna tawk mek te chhanchhuahna tur kangthelh project te ka ti a. Tin, mei kawngsial project tih te ka siam a, tunlai chu hei ka buaipui ve nasa lutuk a ni. Chumi mei kawngsial project ah chuan Chanina hian naupang Sunday school hi ka tun aiin kan ti tha viau na a, hmasawn a duhsak a ngai. School hi tunlai chuan joyful learning kan ti tawh a school ah hian. Chu mai chu ni lo a smart class nen kan kalpui tawh a ni. Tin, school tam tak keimah ringawt pawh hi kuminah hian school eng emaw zat ah crusade nei turin min sawm tawh. School te hian an thlarau lam nun an ngaihtuah a, tin zirna tha ber ber an pek lai hian Sunday School ah naupang fel kut kuang kawh ro han tih leh ringawt thin piah lam deuh hi chu eng nge mun hi chu kan kalpui ngai tlatin ka hria. A hmun hma te, a zirtir dan te, kan teaching method te, a process te, hei naupang kut kuang kuai dik tak chuan a psychological chiah lo deuh em aw tih ka ngaihtuah thin. I thusawi a ngaihnawm chuan a en reng ang che, a ngaihnawm loh chuan miss ka zun a chhuak a ti tho tho dawn maw, a che ngei ngei dawn. Chuvangin zirtirna kha a method lai te kha a lo pawimawh ka ti a, kan kohhranin kan ngaih pawimawh mek. Chuvang chuan naupang te han kalpui a projector te nen emaw engtin emaw room han chei nalh a, an thutna te pawh special deuh a, Pathian i miten an duhna tura kohhran ho hi kan inzawrh thiam zel hi a tangkai hle in kan ring a, chu chu kan sawi chak a. Tin, a tawpna lamah chuan rawngbawltute hi kan inbuatsaih that a ngai, media hmang tangkai ang u. Kan sawi tawh ang khan thuhril nan hian sermon lak nan te hian YouTube te Bible dawtah chuan a tangkai ber ang em aw tih tur a ni lek lek tawh mai a ni. Library lian lutuk a nia, inchhiar zau nan a pawimawh em em mai a ni. Tunlai chuan lehkhabu lei nan Amazon dot in tih te, Bookscape te, Atlantic Publisher kan tih te a chhiar duh tan pawh Online hmangin Kindle reader kan tih te chhiar tur hmasawnna tur hi a tam tawh lutuk a nih chu. Seminar nan te engkim mai hian haw u Kohhran hi in update zel ila he social media hmang hian rawng in bawl tak tak tih ang. Seminar leh meeting neih nan te Pathian thusawi nan te an tangkai. Keipawh tunlai chu powerpoint presentation hi A thar ka zir mek a, ka lei vel a, a tih dan tur te, khawvel changkangah hian thalai changkang, tleirawl changkang mah thu kan sawi dawn avangin ka tia, tunlai chu keimah pawh hi ka inzir ve nasa khawp mai a ni. Chutiang deuh lek chuan thu kan sawina tur leh thil kan tihna pian ho inzir zel ila, i tang ila, kan tang sa bawk a, pawimawh ka ti em em chu Pathian thuah nangmahniin ei tur pe rawh u tih lai hi tunlai chu A pawimawh riauin ka hria a, rawngbawltute hian ei tur kan neih loh chuan pawn lamah ei tur an zawng ngei ngei dawn. Rawngbawltute hian thlarau lam thuchah kan sawi thei lo a nih chuan thlarau lam thuchah hmun danga sawi thei an zawng ngei ngei dawn. Chuvangin Zion Pathian khawpui hi kan humhalh that a pawimawh a, chuta tan chuan social media te lehkhabu te Pathian thu leh fianrial tawngtaina nen hian rawngbawltu zawng zawng te inchang thar leh tiang u a, hma sawn intum leh tiang u a. Ka thusawi zan chuan mi inkhawm an chak ngawt ang tih tur khawpin in tang thar leh tiang u, ei turin nei tiang u. Chutiang zawng chuan a kei chu ka sawi reng chang a, ka mi zia nia ka thlak dawn miah lo han tih te hi a tha mai thei a, a tha ber dawttu te ni engemaw te ka ti thin a. Chuvangin ka inbuatsaih tha a, zanin chu a ngaihnawm ngawt ang tih te hian bul tan tur a ni. Pulpit kan han lawn a, kei mi chak lo hi kan han ti nghal ngawt a, mi chak lo pan thu sawi leh dawn nih hi tih kha rilru a han lo awm nghal a, maw keimah min en loin te han ti nghal a, chhuat kan bih ngar ngar mai dawn nge, a en tur ber khan min en su tih bawk si chuan maw. Tin, kan secretary-in a puan zan atang khan ka inbuatsaih ngar ngar a, nizan thleng khan ka rilru a awm theih miah lo a han tih theih. I inbuatsaih che awm mang e aw. Nizan atang chauh a i rilru a awm tan phei chuan tih te kha i rilru ah khan lo awm thin nih chu. Chumi kan sawi duhna chu social media tunlai khawvel hi mi in changkang tawh lutuk a, zirtirna tha nen ngaihnawm takin nung takin thun sawi lai hian kohhran ah hian ei tur kan nei loh chuan kan kohhran hi a hlu zo lo ang tih a hlawm em em in ka hria. I tang ang u, i bei ang u. Tunlai pawh hian trending a kal mek tih kohhran ho hian kan hriat ngei ngei pawimawh in ka hria. Trending a kal mek, chu chu Pathian hriatna trending thar a chhuak tih hi kan hriat a pawimawh. Hman deuh kha chuan a sual lo a la tha reng a, up, muk, khun tia awm kha Pathian be em em ang khan a inngai deuh thin. Mahse tunlai thalai nun hriat chu Pathian hi ngaihzawn tur, relationship, ka hnena awm reng, hlimpui tur, lampui tur tih an hre tawh. Hmangaihna Pathian a ni an tia, ka tan Lalpa tha a ni an tia, nuam deuhin an lima an zai mup mup tawh a ni. Chu trending kal te chu Kohhran ho hian kan man thiam lo ang tih ka hlau em em a ni. Tunlai khawvel kal hi kan man loh chuan Kohhran chu a muk tur a ni, a up reng tur a ni, sakhua a nih avangin. Amaherawh chu eng emaw ah hian sahhawn ngai a awm em? Tih te hi ka thinlungah hian zawhna a awm a, chumi kan sawi chhuahna chan chu Kohhran kan kal sual a ni lo. Hmangaihna avangin eng emaw hi belh chhah hret tur a awm em? Tih te hi ka rilruah a lo awm a. Chutiang chuan haw u, khawvel thiamna kal mek leh Pathian thu kan hriatna kal mekah hian thahnem i ngai ang u. A tawp tak tak nan chu social media kan khawiah chuan haw u, Pathian thu lam leh a khawngaihna lam leh rawngbawlna leh hmasawnna lam tur zawngin i khawih zel ang u. Fakna hla kan ngaithla nasa in ka ring a, zaninah hian Kohhran mi zawng zawng te fakna hla, Pathian fakna hla ngaithla tam turin ka lo chah nawn leh duh cheu a. A chhan chu kan ngaihthlak tam apiang hi kan thinlungah nung anga min kaihruaitu ni dawn. I hmuh nasat apiang hi a ni dawn a ni. Ka sawi hmaih pakhat chiah pornography, mipat hmeichhiatna, hurna lam ni china ka chhiar kha tawi te ka sawi hmaih a ka hrechhuak zawk. Zaninah hian helam kawnga lo tlan deuh kan awm ang tih ka lau hle mai. Kohhran group ah tum loh deuha post palh te hi ka fate ania han ti mai lamin an awih vak tawh miah lo nia. Chuvangin helam kawngah hian kan filim a ngai. Kan ram hi tunah hian HIV positive sing nih sangkua leh zanga 14 kan awm mek a ni. A rapthlak lutuk. Kohhran mite kan fimkhur a ngai. Nizana nula pakhatin zawhna mi zawh ka sawi chak khawp mai amaherawh chu a rei tawh si a, sual a ni em tih lai bawr te hi tunlai tha laiin sex hmang ngam chiah si lo, hman loh ui sia in thil tih te heng zawng zawng hi Pathian lawm tlak a ni zo lo ang tih a va hlawm em. Ha u, thianghlimna kawngah i tang zel ang u. I hmuh leh i benga hriat hian sual lamah a lo hruai ang che nge? Chuvangin en tur dik chauh en ila, hmuh tur dik chauh i hmu zel ang u tih kha kan sawi duh a. Pathian fak lah ngaithla tam la, sermon leh thu tha ngaithla tam turin ka chah duh cheu ni. Keipawh kuminah hian ka sermon hi ka la dah tir deuh ngar ngar, ka sawi thiam vang a ni lo, min an mamawh, supply kan pek a ngai. Kohhran ho hian supply kan pek ngei ngei ngai. A chhan chu thil thar a chhuak nasa lutuk. Tunlai phei chu eng eng emaw a chhuah hi in hria turu. A mak deuh deuh, common lo deuh deuh a chhuak nasa khawp mai. Inrin nizan nghak lel deuh deuh pawh kha nizan ah in awm teuh ka ring. In hrethiam in ka ring. Maw? Chung zawng zawng chu thil thar hi a chhuak char char. Pathian thu leh nun tha hei hi kan tihchhuah nasat a ngai tih hi ka rilru a awm a, ka thiam vang ni loin lo dah zel ro, lo dah zel ro. Chuvangin kumin chu sermon thar pawh ka sawi nasa dawn a ni tih hi keimah pawh pressure ka inpe a ni chu. Kan mite hi eitur kan pek a ngai. A chhan chu nitina kan khawih tam berah hian rawngbawltute hian hemi hmang hian haw u chanchin tha i hrilh ang u. Hemi hmang hian chanchin tha i ngaithla tam ang u. Kan nun hruaitu tan social media hmang hian rawngbâwl ila kan thlarau lam nun i ti chak ang u. A thu kan sawi te Lalpan kan tan malsawm rawh se. Amen.